siol khopuya chuan incheng le atho pui te po ron langin sipai lama bomsu thiaman nia anti dan ngain puak thei thil ni nge an hriat chu lo boi puin in sakna hun pakhata chuan an lo thok mup mupa incheng po military a service ni nung ber niin tluang takabaman su thea wang po chuan an hlim hlom hle anti turte anti felto nu chuan in lama le tura motora chuangin phur tak hian anu pui raipur mek in check up zo hlim chu akhola Ashiat chak mi pange meichia ni ti chu zotin ma se anu pui choi chuan ashiat du chuan in lama ron thleng phot turin na hrila chuti mek lai chuan an motor chu ron cherui rui main news channel te po China le North Korea in rina vela lirnghing na satak alo thleng alo ni maktak main lirnghing chu tungdang ai ma anain siol khopui in ro pui tak tak te po akhitur tuar pa ni mei to tur in cheng chu anu pui le ano te ba ngai to nei lo in lam chu thleng nge tumin chung in tlurui rui chuan a del teu thei hle ma se kara tang chuan chuak vatin a chan chu an chaka in lian tak mai chu aron tlurui ruya awan ne siamin a himpola atang le ta hlo mai chuti mek lai chuan jian ron langin ani chu civil affairs lama senior secretary na chel mek nin professor kang muturin avakal ama dei toa professor kang hian chiatna rapthlak tak thleng tur kha lo soilok dim diam toin ma se tu manan oi saklo chumi wang chuan ani po USA lama kirle to tura lo in ro man mekin US khole tuyani hrim wang po ani miss jian chuan dan tumin kalui tra la tum chu anun luile man hiala avo nu chuan thlan tur dang nei to lovin ani pona pum ve ta mai zoka ruam man na siam pui tura ngenin kang po chu man mo takin South Korean president le midang tenen anin khoma chu lirnghing chu Paektu tlanga in tran nin alan dan chuan thua thum thleng thei nin ana ber phei chu Korea ram chan ve mok ta na chiat na thleng tu tur nin chung chiat na lo thleng tur chu an dang don ani chuan chu tlang bul naya main chu nuclear warhead ruk ngota bom tur le tin tlang kang lawin siam tur chu lei hnuaya kong dang verin an ramta na har sat na lian tham a thlen lo thei jok tura ngai thu te asoya ma se chu chuan tha tam tak ama mo do na a hau tak le tur thua soi chuan an president po chu lo thona tam tak nein nol mai an du tin US sarkar puina dilan du ta jok ma se chu mi nu chuan an president ber chuan professor kang chu ko sangin official dangten nol ma se arwa man na anga kalchu adu thu asoya an hlo thlina chance tur chu chhle ma se ro man dan chuan US sarkar te po enroll tur tin tin chung nuclear bomb te amuna da nan chuan North Korea lu angai don bok chumi tan chuan in cheng po senior officer chuan bia in ma se a retire to wangle North Korea ni hrim awang chuan a han nial ve ma se an rami pui zong nun na le anu pui nun na ngei po kuta si anu pui po US military base lama ven him na thatak an pek thei thu te asoi nu chuan in cheng po chuan a follow piang tur chu mi pa ni phot chuan ati tur thu soya in lama let nu chuan anu pui hne na chuan soin ma se North Korea kalangai thu kha chu asoi du lo anu pui hlo thona rin wang niin choi hne na po chuan an no ta chungchang chu zotin ma se choi chuan ama ngei no te mutura ron let le ngei turin a hril ta jok atu ka chuan in cheng po ruaman na le training ta nei turin senior officer ho tenen chuan anin mukhoma ruaman dan chuan nuclear weapon chu film khur taka keng tur le tin team nia thenin in cheng le a team te chu nuclear boy pui tura tin team khat dang te chu transportation le operation dang zong boy pui turin an ti bok tin North Korea rama an spy jun piang po mel hriat tir halin nuclear da na hlatu nin ma se shen be me kani thunga anni lam chuan film khur taka chan chuakin ruaman na anga chung uranium te chu mine lama da a ipuak tu le GPS manga anin biak po reng thei thu an soibok atuk zan chuan operation nei tur team ni te po chu sipai thlona chuan North Korea lampanin ma se volcano khulenga wang chuan engma hmu theilo chuta kholam fello na wang chuan thlona chu apuak don tamei in cheng le atim tenan hriat vele zuang thangal vatin him takin leilaman thleng ma se operation team 2 te ro dam chuak zo velowin chu operation pum chu an team kuta chuan a omta uphur viau ma se an hlen nge angai ta si ti chuan man mo takin jun piang omna lampang chu an pana lirnghing le tlang kang in chiat na thlena wang khan zel tang zong ta chu an lo tlan chuak vek to
amaro chu junpiang hi lola vein ama ni ti an confirm nu chuan atan na sela tang chuan la chuakin junpiang po chuan office lama a hruaya operation chungchang te soin tin junpiang po intify phot turin akala ani chuan asam te tanin a inbual te phota a inti felfai nu chuan incheng wallet kha amu x-ray tang chuan fa nei mei turani te hretharin ma se an ruam manna map kalkong tur zong ta chu a chin chia veka chumi nu chuan pothlerin a thial le ta vek bok ti chuan operation tur chuan an kaltran le ta Pyongyang chu thlengin jungpiang po chuan North Korea tlu chia le kim lim lian tak tlu chata chu zela tan ma chuan a ina tanga a enjia thu te soimekin injengin a wallet a bawani ti a soi chuan junpiang chuan ron la chuakin map chu a eizo vek to thu le amana riat reng jok thu a hrila pakhat thinrim chuan ron nek thlunga lin an lo thela tinani chuan an that le lowang ti a soi thei lo wang ti a soin ti chuan zunrama thiar du thu te soin sipai pakhat ven reng na hnoya chuan in thuar turin junpiang te po an kal rang junpiang chu GPS ama umrenga wang chuan engtikong pon a umna chin chu an trezel thowa ma se thok le khata aweng tu sipai chu lok thuthutin incheng le midang te an va thlen chuan ama GPS chu alo phorani ti an tra chuak theita atlan bo zui awang chuan man mo takin Pyongyang laman va pan le dam chuak mitlem te po va muin chuta incheng chuan junpiang in a ina tanga kim lim lian tak ni tina entrin thuwa soi kha ra chuakin chuti mek lai chuan junpiang po anina chuan avalet le ta tak tak ti chuan a silai da thatte lain chuta anupui drugs ruya zoi takalawom chu afanu omna avazot ani chuna unen thingtlang lama an kal thu lo shilin tlang piak tu bullok ania tin anupui chu ama mantir tu kha ni le ni lo zotin ama ni thua soi nu chuan a thinrim chuan silai chuan a kap chu vele inchiang tapon lo hrefatin an ron kalwata inchang te po a hmuna han thlen chho chuan junpiang chuan anupui chu lotin le mekin anin hnai chil to hle ma se anupui chu alo lakap lo hi lo niin inchang le tim te chuan ringam lo view ma se junpiang chu map zong hretu le nuclear omna po hretu ni wang chuan an zui ve phot chu angai sia i chuan North Korea sipai hmun pui chu vathengin North Korea sipai dam tlem te tenen chuan an hanin machon phota incheng le atim te pon huaisen taka beile tin atopa chuan an tuk zal thei ta hlo chuta container chunga chuan hroilu tin li falonia password te a chut nu chuan an nuclear missile da khomna hmun pui chu an zuk thleng ta incheng po phur hlom lein an suit nen chuan chung missile te chunga chuan an uranium ken te chu an activate chuta lirnghing pahni na chu aron thleng le ta thut tlang kang la chu aso but to mai remcha nga la in junpiang pon tlan chuanan a hmang le ta chuta Chinese official pakhat nen in huin chung nuclear te an activate theina na pui tur atin ma se technician an mo thua soi tin na ma le achung ta chu China lama ven himnan pek thei thu soin du thlan tur nei tak lawa chuan incheng te bula chuan let lein ahun thaka chulai hmuna tang chuan an chuak thei ram Siol lama ommek choipo avoi ni nana lirnghing le taka wang chuan US base lam chu padatum ma se bridge pakata a ommek lain tsunami na satak a thleng thut awan ne siamin vaukam lama in hamtang thaya avapan veta tin misjian le kang tapo anlo thlir lok dan chu diklo dovin lirnghing na saber tur apalina venan chuan ahman lo tumlok dan anglo deuh khan kalangai don ahman lo target to kha chuaya chuan hmun dang target lein Pyongyang a ommek incheng le atim te chu thok le khata midang in ron bei thutin tunge an ni an hrelo chumi dala chuan khol changkang takmangin an taksalum na chu lo muthein an omna chin an hre thei zela chumi wang chuan an bula motor po ti alin an taksa lo lumta chu an muchiang thei ta hle tin chung an ma ni lo bei tu te chu an rin lo tak main US sipai le kan lo ni ti chuan incheng le junpiang te po an ti member te tang chuan tlarangin tam takan hliama chuta junpiang chuan a phatsana ni ti chu inchang hrilin Seoul lama an hmun puya po US sipai te chuan thunei na lain South Korean official te chu North Korea nuclear bomb an ruk sak chu dan kal niin indona na satak chok chuak the ni thua saya chuti mek lai chuan Mr Kang po US lama chuan le tum ta thawin Miss Jian in kal lo tur le akal chuan South Korea in chiat na satak aton tur thua sei po chuan in thiam lo ril rutak chung chuan kal ta thawin US ven him na hmun avathlen chuan choi po mu
abula aron thut nu chuan a trapa ati thei tok nia ngain aromol chu ape alo hril lok na alo dik lo ta deuh chu reumati wang niin choi po chuan ani chu incheng nupui ani thu le arai mek thu te fa anei wat tur thu te a soi nu chuan kang po in ngai to chuakin choi chunga chuan in thiam lo hle a ma se ruam man na siam tu ani thu eng ma soi lo tin inchang po ron har chuakin jun piang chuan alo phor beta chuta Chinese ho hne na an bom chu petura akal pui tur thu te soin pek tu tlang bul thuta afanu te omna hmuna a hroi tur thu soi chumi nu chuan jun piok po zunglokin chu inchang chuan rem changa lain akut kol hren na chu a phel thei lova chumi nu chuan motor chu kalin GPS chu adola atim ten omna an hriat wat theinan man mo taka motor chu khala chuak ngalin jun piang pon dan tumin a beina sa hle anin sual boya wang chuan motor chu control zo lovin an accident a cheta inchang chuan rilrun na tak hian kirpo in rin to lo thu te anupuin fa pai mek thu le mipange meichia ni ti tak ngel po hrelo tur chu shom tia trapin chu chuan jun piang fa nei ve to tho chu aril ru khoin inchang pui jok chu du ta an bom ken chu a hun lampang kalpuin jun piang chuan incheng phone a ultrasound oma khan mipange meichia ni ti te chu a hriat thei vek thu chu soin incheng ala in nor tir pa zui inchang po chuna hriat chak to eng awang chuan ultrasound ti na chu la chuakin han zot ani la chuna hril du lo zui chuta zela tan ma South Korean TV serial en chak da mo top da na hril phot chuna hril ve tur thu soin dor pakhatan thlen hu po chuna han zot le ma se inchang chuna la hril du ta chuang lo chuti anin biak mek lai chuan US sipai te ron kal thutin atop ta nitura an ngai ma se an team member dam chuak te ron lang thutin an bomken motora te an da nu chuan man mo takin an chuaka US sipai ho chuan ral thum tha tak ne na ron zuin an nila ba strong ve taka an nasa taka anin bei mek lai chuan avoi thumnan tlang kang chu aron thok le ta chu chuan leiti bungin US sipai te chu khama an tla an ni chu an him lo thung siolama thung chuan South Korean mi puilung oi lo tam tak chu lom khomin US sipai te ven him tura ro chu longa chuan chung turin an passport an lo mu choi chu US khole tu ani wangin lutlang thei mein ma se choi na han mu tir ve chu an phal sak lo Mr. Kang pon lo soi tu pui tum ve ma se apasal nga zo ka du thu lo hril ma se Mr. Kang chuan apasal chu North Korea lama operation nei turan kal thu te a han hril tamai chu chuan choi timang ang hlea kang kal ma chuan ji an chu kholin tlang kang tholina top theina tur a hriat chu a han hril le chuti mek lai chuan incheng po jun piang ne chuan in ma chhon lein athu soi ta kha engma ring lo turin atia ma se inchengin lo thlin ngei tuma tumru na te a in pek na te mu hnu chuan ani po tang zo le lovin ma se ani chuan a fanu muturin a kalsana main khurum na lam chu a hril bom chung chang la hril talo siol lama thung chuan US in thunei na la ka wang khan Korean official te po anin bapap thei to lo chumi ni wang chuan kang le jian te po choi te ne na in muin arukin inchang le atim te biak po dan turan ngai to anin biak po thei hnu chuan an hne na Tunnel 9 nilowa Tunnel 7 na da jok turatin akal na mun tur jok chu lo ni ma se incheng tan chuan luhai na thamani achan chu me pa nei lowa jun piong zon le nge yangai chuti mek lai chuan jun piong po khuwa chuan lutin afanu po hlau tak le ril tram takin lo om mek kum tam tak zela lo tan san to wang chuan ani chu hriat po lo hramang lo misual le minaran ve me ni tora lo ngai kal hne tumpo alo du lo ta ka chuan shom ti taka trapin Chinese official te an ron thleng zui ngal a hne na chuan bom om na chu zot ngalin a om na china hriat lo thu le aman that du ni pona fanu tal chu China lama hroi turan angena an thin rim zual so zok chuta US sipai ron thleng nen chuan Chinese official te chu anin kap nga ka tin taxi pakhat chuan inchenga ron thleng zui ngal korwar chu ron hol chuakin atlomani ti a entir ama chu bom kol tu ani thu ron soin an han en hnai chuan bom chu puak mei thei turin an lo set fel vek to hi lo ni tlang voi likan na a chi apu ave ngal tur thu soin engkima top tur thu a han soi chu Chinese le US sipai te chuan an hlawa rang takin chulai hmuna tang chuan an tlan chengal jun piong ne na chuan Tunnel 7 omna chu hril tur atin ma se ni chuna hril du lo afanu ne na chani ma wang chuan ama ngei na kalpui tur thu chu a hrila
ti chuan a fanu hnenah chuan in enkol tha tur leh a hmangaih thu te hrilin team te nen chuan an kalsan ta incheng pon anupui rai mek le lo ngak mek tu chu kholin dota hrila wang khan ngai dam dilin anupui chuan ahun taka note mutura ronle le tura hrilin ole tia chanu chuan incheng po in sum zo lo choi ril runan lutukla chu naw vei tran der ngai ma se la hun si lo chuti lai tak chuan lir ronghing lein damdo in lampang an pana incheng te panhi po main khur chu thlengin tunnel 7 lampang chu an pan ding ngal elevator ah chuan chuangin tunnel 7 ah tak chuan dinan tum ma se lirnghing in kholati cheta wang chuan a chia chuta bom chu dain elevator ah chuan bom chu dain tunnel 7 ah tak chuan zukdan tum junpiang chuan drama damo topna chu hril tur atin incheng pon drama chuan an thi vek thu asaya jun pon rin lok sa ni thu te soin incheng pon note chumi pa nge meichia ni thu han zot le junpiang chuna hriat tak tak big lo thu le ama nge ina ala hriat vat tur thu te asai chuta junpiang chu lifa chuan in kal hnanin ama chawa akal tur thuin achanga incheng chuan angai lo thu soin ma se jun chuan silayan ka wanga athi mek thu te soin incheng chu afanu lo enkol tur le khovela ama bak rina nei to lo thu te soin anote ne na lim taka in mungai tur chuan ati litui tla choi zoi pa chung chuan leaf chu a meta incheng po nukul tak chung chuan chulai hmuna tang chuan man mo takin na chuak ta lirnghing le tlang kan na satak ronin tran don lai tak chuan bom chu puak thutin chumi wang chuan tlang kang le lirnghing na tak an tor talo Korean ram chu a him thei ta tin choi pon fa duam tak chu alo hring ve bok ti chuan kumhni lai lo liamin Mr. Kang po North Korea le South Korea te an ram tung ding thale tura tho ho na an siam nu chuan Korea rama ron let lein jian hna chuan ama ram nge ya in beng bel tur le environment ta na thei top chhuah tuma aron le thu te asoya an hlim hle chuti mek lai chuan incheng le choi te po hlim takin an no te duam tak le junpiang fanu mel thatak tenen chuan hlim takin an cheng hawa an no te ro mi pa nge meichia ni atop thlenga shelovin atop ta